Hello. Hey kan chana min kan lo le le ta a chuanin veina hian noodles kan siam do na tui do lu tu ka he te mi tol pro i bok hian ron siam le do na chuan noodles kan siam anga tun tum chu kan siam dan akha kan lo tilang tel bok do na chuanin uluk de in lo en ve ngai in lo siam ve du takin chuanin i lo thirang run